Yan le Madam Lin te chu lo lang le in tian kong in fiam lai chuan an lo in ko mai yanan Zhao Meng angai twa zia po shathiam takin Madam Lin chuan a huat na ten a thil mu tur le shathiam tur an dan dan te shilin Zhao Meng nen chuan nakina an la in shathiam ton ngei a be se ya malam huna engpo thleng se a hmangai reng don ani lom ni ti in a zot bok ya nero in chan har sa ti in chuan lama ho a rot ta da ya tian kong po mang cha in tian kong po chuan a lo kal le huna in fiam dun pui turin a lo som ve bok yan chuan tian kong chi or chu mu fu in a en chang thwa ya a chi nen danglam na om lo ti sha in khoya changa ane nge ti in a zot vata tian kong in a chan ma chuan Madam Lin chuan lau thong takin Zhao Meng pe ka ni thu chu aron soi chuak hlol yan chuan chi chu melin amit menga chuan a thin rim ti a hriat hle a in mang tha suin yan po akal son zui ngal tian kong chuan Madam Lin hne na chuan ama pe ka ni bok nen engwanga Zhao Meng pek anga soi nge ani ti chu a zot ngal boka no pang fing ta ka ni boka thila chek ve viau Madam Lin chuan Zhao Meng nen an pek dun ani thu soin mi in an zo po in Zhao Meng pek tia soi tla turin a ti a ya nan thu di ka sha chua kang ti a hlau la ta chuan Zhao Meng chu in phen nan a mang tangot zana chuan jang je le Zhao Meng te po ron in thla ho in an hlim dun hle a thla ho zia thei chu jang je chuan a du hle in anin hnai zual pha thei don ni in a hria a hnalam po lung kham lutuk lo tur a hnem ve in mi talen te takani bok nen ama hnol tu te chuan an ti fu lo hle ang ti in Zhao Meng chu a fak vela Zhao Meng po in a lakarin na ngatlat jang je bula om chu nuam ti in atan chuan u nau pa ang mai ani mang tha zuin atlai to bok nen lu ngal mai tuma jang je chuan a ron ko le a tra khum na awanga a kot nom vek chu engtin nge ati don tiawang taka zotin aba na phar duaya kwa turin a shil bok Zhao Meng po in nui hakin a kwa vele maya aru ma changa lo thlir reng tu ya ne ro Zhao Meng le jang je te in kwa lai thlir chuan a in se ru na sa hle Zhao Meng an ina lu cha chu yan po in hnoi lama run chukin anin ma chhon zui rana Zhao Meng chuan thatta ka lo bia in ya nan akal na zo po chuan na a zon dan le jang je nen konga anin hu dan te shilin chumi hnuwa a lo thla thu te chu a soya yan chuan khoya nge inin to tia lo zo non chuan Zhao Meng laka a thin rim na chu a thup zo meu to lo jang je a thik zia chu alang chiang hle bok Zhao Meng chu poi soi lo le she om ti ber anga ama a chuan langin jang je kut osam takin awan le thunga ti in che tak takin a pu suya Zhao Meng po a pu na wang chuan a thin rim ve hle bok lima chang ni in a sha em ni ti in no pan lai a changa in kom to an ni na a ama sha chang ber turin angai thu chu a soi chuak boka yan chuan a chi om na azot le a Zhao Meng chuan ba lek lek a chan ma chuan yan chuan run soi khalin midang a pe ni lom ni ti in thin rim takin anin ma chhon zui le a Zhao Meng chuan tian kong a chi kha a mu ti sha thiam zui ma in yan chuan anu in a thi ma a pek na nun ber ani awanga ata na hlut zia te shil non le in midang a pe don ani chuan ama shil ve phota phut boka a thin rim bok nen a o chu a ring to hle an thoma doctori po aru ma chang ron dakin anin hawim ni ti in an pani chuan ron zo ta Zhao Meng chuan chuan lamalo siam nga zung zunga doctor hi aru ma lu le chuan yan po thin rim takin arum lam apan zui ngal zan rei thleng chuan mu thei lawin a in ngai to na sa hle a Zhao Meng chuan angai poimo angin angai poimo let ve lo angten angai bok Zhao Meng in a thil pe ka ombula a da bo reng chin bok kha phor le in a en wang wangai chia pek chuma atana hluzia shila an hlim dun zia te ngai to in ron hau lawa chi petania angai na chuan a ril ru chu atina tak zet jang je le vice president jang te anon lang ve le thunga vice president jang office chunga in bia in jang je chuan apa chu akalpa in ti tura shila thu hnoi tum reng chin chu angai theilo em bok a project pek dikai commercial project chungchang chu vice president jang chuan zotin yan chuan apom thu alo shila project pahnih chu thatta ka a khoi the be sei thu ba ka
Ani na chang po a thil tam tak zir chhuat tur a nei thu te nen vice president jang chuan osam taka alo pomero makati hle a jang je chuan anin do tlat mai chu a sha thiam lo hle company hlok na po anin sem zela chu a tha hle lowem ni ti in a pa chu a zota vice president jang ero alo lung oi lo hle a awaya ata ani thu so yin tu ma pek ve adu hau lawe jang je la chuan ata vek ani chuan keinen enge insom na anei ti in lo zot ve le kher boka apa thin rim na mei ala khon var tui a le ani ringot molbeo lo se chu hetyang mai ani to lawang ti a shelin jang je chuan a thei to pa chhuat thu le a thu soi chin a ne to thu so yin nangma chu nangma keipo keima ti in a shil sui ve khera apa chuan project chu alo enfel to empty in a zo sui ta dai jang je chuan vo in lama chaw meng nen anom dun thu so yin apa chuan alo ngai ven hle a jaw meng nen chuan anin dei tem ni ti te zo tin alaka chuan har sat na anei lo thu so yin a hlim le hle to a jang je ero in ami mal nu na in ro lo tu ra shilin a chwa san zui mak zing ron in her chwakin yan ta in lama chuan doctor yi chuan yan chu kai tho tumin a kongka bengin au zui renga yan pu a utak renga chuan thau chhuakin doctor yi chuan alo nui varvara a kai tho awang te chuan ngai dam lo dil masa in a thil du a mu to thu shilin chi chu a ron khai lang tamai jaw meng nen chuan in hau to lawa in rem tak om tura adu wangin alo zon sak ve hi alo ni a yan po chuan makati in alo ban vat doctor yi po chuan jaw meng nen chuan in ngei taka omle tura adu thu so yin anin shat thiam lo te po chingfel turin a shil ve seu sewa yan po in nui lui ve sukin doctor yi po akal ve le ngal mai aru malu le nu chuan khoma chu in chi chu a mel renga tian kong kol zo kha khoya mi nge ni ta ang ti in ngai to azuya atlei ro chhuat te ra apa nen anin byak na kha a she chuak zui bok hun liam to churon langin chairman jaw chuan yan kumsom parat atlin chuan afala kawin box pakhathi ahma a ada a anu in kumsom parat atlin huna petura ati ani thu so yin a video te pa om chu a shela yan chuan hongvatin video te bula chuan a chhnu chia po kha alo om boka chumia en nu chuan tv ya chuan tep chu a play chhuak zui ngal TV screen a chuan anu hmel churun langin damdo in khuma chaw takin amu meka video chu yana tan liaw wala kani thu so yin kumsom parat atling to a achang chholai le a hmel omdan turti a mu ve thei don talawe ro alungai ma a chap hiale yan le chairman jaw te chu anlunga chele a chairman jaw chu tho chuak vutin kongkalam chu apana yan chuan tuna po hian anu chu mu ala du lawem ni video a po hian ti in rilrunat mel takin alo zota chairman jaw chuan company lamin har sat na an to thu le chin fela ngai thu so in akal san dai yan chuan video chuwa en zom zela anu chuan a hmangai zia te alang chang ma yan chu a seilen lai mu ve theilo ma se miro pui tak ala ni nge abe sei thu soi bokin a chuan zia a shila lung che tak chuan happy birthday ti in thla zuya tun hun ron lang la in yan chuan a thil ngai to te awang chuan a chi chu a hum wanga jaw meng ron langin a room atang chuan chhuak tur ti sha taka thil khain a ron pen chhuaka yan room a kalpel hnu lok chuan yan chu ron chhuakin jaw meng chu a ron kau zui a mela chuan a in thlashung hle ti a shat bok no pang toys aken dana damdo in akal do nem ni ti a zotin a chon kama po a in thlashung hle ti chu a langa a shwai thei thu a shil thwaya jaw meng chuan a boy bok nen a ngai to om lo thu in alo nyala mase a thil khai churon lak sakin a boy lo thu le madam lin po bia ka du thu so yin jaw meng po chuan chutia ati ta ka chuan a hnya lo hle a thei hun a to tura alo in tiam to thu te chu soi langin in ngei takin an kal dun zui le tamaya damdo ina ero yan sau chu thlengin tian kong ru ma lu chuan ama te chawin alo omai yana mu chu alo hlim ve em bok jaw meng in toy sa thon te chu pe in nuama ti hle a engwanga ama chaw om nge ni ti zo tin madam lin chu doctor mutur akal ri thu chu alo shil ve maya chumi churem changa la in a chi chung chang chu a zo chiang le a no pangril ru thiang hlim ti taka
madam lin pek ani thu le ma se Zhao-ming pek anga soi tura ati thu te chu asoya ma se soi chuak me lo turin ati thu kha shi chuak le nu in nuam lawa ti reuh hle a ya nero in lo thlamuan vatin an pahni chawa thuru ka ni tur thu le a soi me lo tur thu shilin a chi chu en chian a dil zuya anu pe ka chi nen khan en melin adang lamna omlo ti po a mu ta ngal tian konga ortir le nu chuan a chi chung chang le a en sakvel chu a zep the ngem ti in angen ve le thunga tian kong poin lo pom ve mai madam lin lo let le in ya na lo om chuan makati ve hle a Zhao-ming na wanga a boy le thu le tian kong tois pe tura ati thu te soin madam lin po chuan lo she thiam ve maya ya na mu ero chuan adang lam thin ti alang reng bok yan po a oma nuam cha law tian kong chu check up le tura shwai angai thu soin yan poin na tho tura kala ngai to thu chu alo soi ve boka in mangcha in an bo rak chu azang lo hle nangin thin rim wangi ro chu ani hau law yan chuan elevator building hnoi lam apan chuan a ril ro boy hle a nurse pahnih thu soi chuan a benga ver hle bok naw piang an tam zia te soin an bracelet chung changa film khorangai thu an soya ha vyang ma se ti swal pala thiang lo ti te chu soin chung ko pahnih laka har sat na tam takan thlen thei thu te an soya yan po in chumian thu soi chu angai to na a chuan chamin angai to na chu akal thui hle ngai ra thiama nei nuk bok zana chuan uluk taka achi do kana ada chu melin a in ngai to fe nu chuan uncle fang chu a kol ta ngala uncle fang chuan anga yemni ti in lo fiam ngal wat yan chuan tlang takin a pian lai khan apa nen an om lo ti ro ti in a zot ta me a Zhao-ming in alaka thil soi ne yemni ti in lo zot let ve thung Zhao-ming in a zona ang chu a zot ve tu emni ti in yan chuan lo zot ve boka le ma zong a zo ve thu uncle fang chuan lo soin chumi nuwa a pian la ya shanghai project lian tham taka wanga china lama anom thu soin anu hrisil na that lo wanga voi tam na wa cha to thu te a pai le lai khan chairman Zhao-wan a hadam jok theinan Sydney lama om tir thu te soin yan chuan thil om dan chu angai ra thiam ta vyawa a man ma sak bera atlo tur thu shilin anin biak na chu anti top zui ngal atuka chuan thil she chang turin yan chu Sydney lam chu apan ngala king yan chu kolin ni rei lo te chung Sydney lama thil poimo tia akal tur thu le company lampo akuta ada thu shilin akal na ero to ma shil lo turin acha thung Shanghai company lama chuan king yan chuan piano concert ticket pahni a lei chu a office a chuan en dun ro rawin lingzi ron lu chuan alo thuk ro wata yan chanchin ron zo tin king yan chuan ni rei lo te chung thil chin fel ngai aneya wanga alo kal thei don lo thu ngotin alo changa thil poimo shil ngai neyam ni tia lo zo tin contractor te nena meeting an ngai thu alo changin king yan chuan akar le lama an sun thu chu alo shela lingchi chuan eng thil che ange thil poimo ati ngai chu alo sha chak hle a ma se king yan ni ro chuan akal na soi du big law piano ticket chu lai taka mu in a chan pa pe ka ni thu le kalpui tura sha lo wangin a phur song te aniam ti in a zota lingchi chuan na tho angai thu le yan omlo po a thok lo ringot thei ani lo thu soin alo nar thung zan re thleng chuan king yan po chu na thok zuin a tho zo a ho don meu chuan atlai to hle a ma se lingji lo la om ve renga mu chuan a do kan lampan chuan akal le a ring taka a thok chin chu a fak ve hle a lingji po alo lom ve hle tho turanga chuan a pui thei thu soi ma se alo hnial le a piano concert box chu soi le in lingji chuan thila ei tu empty alo zot ta ya ala e lo thu rang taka alo soi chuan cho le saka offer ngal boka lingji poina lo pom ve mai bok ma se na tho turanga bok nen order mai rotin king yan chuan ati tur thu alo soi thwai thwai bok a phur zia mela chuan a lang reng bok lingji po chuan noi varvarin a ruma lo ngak tur ati in alo thlen ve le anei tun tur thu a shela a na a thok zom le a king yan po hlim takin a office lam chu apan ve ngal Sydney lama yan kalpo doctor pakhat mu in a pian lai chanchin vel chu a chui zuya doctor chuan thattaka file pakhat lo pe in an zinga doctor pakhat nen in thu rwala
naute thi thlak na na naute dang an pek dan te chu lo shilin yan chuan arin lok ang ni ma se ading na hle a mei jaw kha chu voi tam naw a chha to bok nen fanei a du lwa ta aril rulam na sa taka naute ten an efek awangin naute dang po a fa ang chia pom zui the ni dan te ba ka naute dam jok hring tu hming chu yuling lin ti a shat phei chuan ama fa ngei akal san thei chu a thin rim hle Jaina lama jaw meng le kya chen te po coffee dora in mu in kya chen chu amu ta fu lo mel le a jaw meng chuan chan chin lo zo tin a classmate Louis star ni ta in schedule azom chat lo awanga thila ti dik lo chu ama in hawa twar pha dan te suin alung oi lo le a jaw meng chuan ama mel shat tir ani bok nen alo in thiam lo le a ma se in thiam lo turin amo phurna ani lo thu kya chen chuan alo shil thung Dr. Zhao nin an chung chang te zo tin kya chen chuan chhana phur lo mel hle a anin ngai zon ma chuan romantic taka ngai zon ala nei ngai lo em ni ti te zot ma sa in Zhao meng chuan privacy lam thil ani bok nen ala zo ngai lo thu chu a shela kya chen chuan Dr. Zhao chu fel vyang ma se le lam ko nga chuan ala du khop lo ve hle en tin na sang sang te pe in an len chhuat chuma a ko ta von thu a soipon hot milk lei saka a hum tir dai thu te a shila chu mai ni lawin movie an endum chum te pon a bo raw zong zong fu ma se a dara hen sak ve chuma alo nor son thu le a chut ngil dai thu te jaw meng chuan alo hlim pui phia na kya genero in ama chu adu tak tak em ti po a sha thiam to lo thu te soin nu vak lo nia a in shat wang te chuan me chia angin en lawem ni zok le ti in a sota Zhao meng chuan chutiang ani lo thu lo soi vatin a hmel that zia le a fel zia te soin a lo fak ve hle thunga in zom na chu voi le khata ma son nga zung zung chu ti thei ani lo thu te muang cha nga a in do te te ya om ve dan te shil fe in kya chen po a ha dam ve le ta deu Zhao meng chu an chung chang zot ve thungin chan thiam harati hle a kya chen bok chuan an la thok don thei lo em ni ti a zot le in Zhao meng chuan alu lo thing na na ti ber tur po sha lo thu in lo chang zuya kya genero chuan anin kara thil in sha thiam lo na le dal tu tam tak om ma se yan chuan a hmangai zia le alangai sak zia ero a shila Zhao meng chuan a hma in eng ang po in lo in hmangai ma se chutianga thuk che a anin hwa to thu ril ru na tak chunga limtum sham sham a soin tuna chuan anu chau angai sak to tur thu a shela kya chen tan po soi bel tur wang hle Zhao meng po dam do in lama kal le in Dr. Zhao nen anu ma son dan chung chang te an soi do na chumin nuwa kya chen nen an chung changa paka in Dr. Zhao chu a hma in ngai zonga nei to nga yem ti in a zo deuh thu ta ani la chuan school an kal la ya star nei thu le ani pon adu ve a ma se mala tu so kan om lo fa nga eng ma an ni tak lo dan te soin Zhao meng chu anu ya za hle kya chen nen an chung changa bok pakai le in ani la chuan engki ma thavek alo ti mai se Zhao meng chuan a sha thiam thei deuh tur a soilang zeu zeuin ma so na ngai dan te a shil nuwa a hmangai na chu na sa zo kalan chhuat ti rangai thu shilin a kal san zuya Dr. Zhao la mangai na konga baw ve takani bok nen a ril ru a boy hle airport ron langin yan po China ron thleng le to a doctor nen an thu soi dun te khangai to in a ril ru chu a boy hle a chau mel ngoi ngoi bok in lama Zhao meng po anu bal fa in a room lama shwa in asama khoi saka doctor yi chu dar thalanga a mel lang chu enin a meng room em a Zhao meng chuan ngai thawak lo hian diklo omem ni churon out torin a tawel pa in ading nga la engwanga chulai hmuna om nge ani ti so tin a thin rim em howa du thu soin tlan chwa tum tamaya Zhao meng chuan yan le sister hwa ten an shrai thu soin anu chu beng de tum hle a ma se a ho du thu chu soin a out tora Zhao meng lo dan tum po chu a roya melin a maya a beng zuya khuma atlu thla chu a ho du thu le engwanga phal lo nge ani ti so tin lukham chuan a vo zui chiam chiama mi a ang maya talin Zhao meng chuan sister hwa te chu chap chungin pui turin awlom loma Zhao gwang ni ron tlan lu tin an ron chel thei sham
Dr. Yi chu in beng dai tur ti in Zhao Meng chu pon lama lo om turin an shil ngal bok. Yan anin gate chunga tlan lut mai lawa motor chunga om reng chuan chap chunga kongka puye changa Zhao Meng run tlan chuak chu mak ti taka lo melin Zhao Meng chu akara lutin man mo takin tlan chuak ngala yan po in rang takin boina atoka ngaina zui ve ngal bok. Yan le Zhao Meng te chu motor chuan an la in zui ringai yan chuan Zhao Meng kar pa chuan alaka alung oilo na le thin rim na ashik thak chuma Zhao Meng in athil soi te chu angai twa kir pa bok chairman Zhao thi na chuan thin rim ve chiam tura dikna nei lo thu ashil chuma azo chian powa ahun taka asha tur thu ashil chumte chumdang lia po angai rot na ang hi lo ni lo ta se engtin nge atiang ti azo chumte mo phur na lak vek tum ma se Zhao Meng in ama le ama ain ngai dam thei chiang ngem ti azot te chu chui ki rin a tho pik le a Zhao Meng churun lang ve le thungin Shanghai hospital chunga chuan chap chunga tlan chawin vanram biak theina an ti telephone omna chu apana ril run tak twara ni bok nen Zhao Meng chuan chairman Zhao chulung che takin ti le tura zot mol boka ya ni ro kalson ta thunga Madam Lin in kota vakalin in chung chu mu thei lo ma se pon lama changin parda achangin athla chevel chu athli renga anin mu masak ber chuma a om dan te athil ei du an du zong in an cha cha te mebel tur chu alo om cheu maya chung zinga chuan tian kongan fa anei ve empty azo chuma ti pal thila a hlo thu a shil pa a ami tui tlalai te kha angai twa kira Madam Lin fa pa alo ni reng chu ani si a ina thlen le nu chuan ruma in khar nanin punching bag chu anek cham chiama Zhao Meng laka mul a khosak dan chu ngai twa kirin thi chak hel khopin a siama shower tuivot taka a phu zor nup chuma thi adu thu a soi chumte apa an vui ni ya anu ti ani tak tak lawani chuan in rem na nei pue du thu a soi chuma engpo dil tura ati te ani in apa thi na chu engmain a hen zo don chuang lo ti shila na taka a an khom chum te chu a she chuak mol mola ama le ama chu a in ho hial pon lama pen thom sha in Zhao Meng chu a kong kabula ding ti a mu theya kong kalam pan vatin ma se a tua ma chuan in dai dan na kong ka chu an hong thei lo dat na soi chwa thei lo pai ve ve in soi dun du ma se an la in ma chon ngam tlat lawa atuk lam company lama chuan meeting na chuan yan chuan ril ro pe me ulawa na chau a chil mi lo ni bok nen chutia adanglam ta thu chu makan ti hlom hle meeting zo chuan king yan le khapoi mo pek pa in lingji chuan pe hel takin zot le a company lama aril ru ti boi tak tur a omani ringin ma se king yan chuan chutiang om lo thu le project po akal tran thu chu alo soya ani chuan in lama ani ti a she thiama king yan chuan yan chu lingji chuan angai ven hle nia a sha thu lo soi ve khawin lingji chuan rin hlel oma a om lo nan alo phana sa hle thung yan po dam do in lama Dr. Zhao fatlo in chung lam mi om lo na a chuan ati ti puya Dr. Yi din mun te soi ma sa in chumi nuwa yan chuan Dr. Yi chu apa thatu ani arin lo thu a shila anu ma a chuidana chuan Dr. Yi kha mun sang lawani a ama in chunga khan akal don lo ti le shwai tu anom nge ya ringin chumia chang chuan angai twa chhaudan te tu emo heng thil zong zong phena hian om ngei ni in a sha a ma se evidence mumal takan nei thei chuang si law Dr. Yi in chung lama shwai tu kha khang thil a thlen ma khan dam do in su zir chianga akal fawarin thu so yin CCTV changa uluk taka chui zui ngai thu le ama ero chu mitam tak si nga mi pakhat rin hlel om tur thur chwa chu thil har sa takani don ti asha a Dr. Zhao chuan akuta da tur ati in uluk taka aman ma alo lak tur thu ashila apa thatu chu chui chwa pui nge tum thu nen yan po chu alom ve hle Zhao Meng le Madam Lin te chu lo lang ve le thungin tian kong chu dam do in na omna war ta chuan an timu a amu thil nu chuan thom dim takin an chwa san zui dam do in park lama chuan ti turin an thu le a Madam Lin chuan Zhao Meng chu a chau mel ti in a chana zota Zhao Meng chu nui sakin
yan bial nu lo kal thu a soi chuak le ta roya Madam Lin chuan makati hle Zhao Ming chuan van tlang shat ta an ti lan lo thu te soi le zelin lim tak angin lan tu ma se aril ru a shom hle ti Madam Lin chuan a hmu thiamai ya na du zia a shat pui bok nen alo in thiam lo hle ya nin lingji du zia le lingji point a du ve zia te soin Madam Lin chuan Zhao Ming chu hnem tum viang ma se Zhao Ming chuan anat lo thu lo soi ve tlata ya nen anin kar chu rem ve ngai don lawa a shat na te soin atan chuan mangai na switch chu a off to thu a soi boka Madam Lin chuan Zhao Ming chu an la no pan thu le anin kar dau dal tu chu rei lo te chung chawani arin thu chu soin ngak sham turin ati a Zhao Ming ro in be seina anei ri to lo thu chu alo soi bol Madam Lin chuan Zhao Ming ril ru shom tak chu thlem a in thil danga soi pui ta da ya nalama pakai chawin Zhao Ming chuan na tho tur ruak chu om ma se ama tho thei zung ani emti a sha lo thu te a du lo pui tho atum lui lo thu po asoya na a mo huna chuan Zhao chung ko la ka changa anu nen chuan chwa adu to thu te chu asoi tel boka Madam Lin chu a lau thong hle a yanin angai to zia a shebok nen anunin a chhiat pha vekang ti in ngen ma se Zhao Ming ro chuan ala om zel ani chuan ama zawk chu a chhevek ang ti in alo soi ve thunga Madam Lin tan po ti thei vaka om lawa na zon pui tum la yin Zhao Ming chuan mi chan pui na tel lawa ama nge yin mu ve adu tlat boka Madam Lin po in alu lu zia sha in a hnial ta lawa ma se chan pui na ama mo huna ero abyak masak berani du thu chiang takina shila Zhao Ming po chu alo bu deuh ngat yan te in lama po lingji nen an na khoi chu zo fel che in lingji chuan ho tum me ka doctor yi chuan lingji chu yan na chan nu ni bok nen alo be tha in alo fel em bok guanga om lawa wang chuan yan nan thla atum te chuan lo hnial ve ma se mei che tan za na ma nia chho a lo om thu te lo so yin yan chu thla turin alo nor ve thunga yan po in doctor yi thu hnial lo chuan anin zui chhuak ve ngal lingji lo hnial der ve po alum mel to khop mai an ho ko nga chuan motor pakhat hian an hnunga hla deuh taka chang chuan a ve zela an she lo thunga lingji chuan borak thiang hlim dona du thu so yin yan pon mel zokin borak don that theina hmun re nuam taka chuan a shwaya chulai hmun nge ya chuan lingji chuan yan laka aril ru chu a phor chhuaka yan ni ro in alo hnol chiang hle chutiang ril ru chu engtika changin nge aputi te so tin lingji chuan anin mu masak berna club emo na interview emo na tlai tak tak thlenga an tho chin wange mo aniang ti in adu chen na taka shebik lawe ya ne ro in thil sha thiam lo thei anga alo kho saka wanga ngai dam dilin lingji chu a hnol chiang hle a ve thlem viang ma se yan chuan Zhao Ming anei tata wangin ani lama ril ru pek chu atum lo hle il kata changin anni pan in belai chu king ya nan alo thlir ve reng boka investment event pakhat hiron langin vice president Jiang le Jiang Je te po telin Jiang Je chuan aning hle maya apa ero chuan ti dan tura shil le seka brandlar tak nei tu lao local phei chuan ama chu an bitum ber tur ani andikai project a po atel ve du hlo chuan ama mai ba ka brandang te pon an lo sha chawanga ti in adu thu samrama ngot chuan a cheng le to a Jiang Je apa ina kalsan nu chuan nin mel takin wain dom chung chuan adinga kil khata ji tong lo tel ve reng le midang te ne na in bia chu mu in angai ven zui vak lawa ji tong lo mu ve ero chuan aron pan le chat to chulaya anin mu chu anin be sei lo don ti chu an soi boka ji tong chuan branchen khat nei tu te somani thu soin nuama ti ham le Jiang Je ero chutiang hmun anin zia lo soi ve thungin apan lo kau te chuan aningin kalpo akal du lawa chumi hnu chuan pon lama borak thiang hnim tong turin a chhuak ta dai ji tong po chuan a zui ve ngal pon lama anom hnu chuan Jiang Je chuan Zhao Ming chung chang te do soi puin zo na sang sang a zo ta Zhao Ming a du zia po a zep law school an kal lai chang dai to ani zia te po soi le in ji tong chuan phur mel ang reng takin lo dong song ma se Zhao Ming chu a horu le thunga
yan po anin lama alet le nu chuan doctor yi chuan alo chhawn le wat lingji chungchang te lo zotin mei che that tak ani thu te alo soi boka yan chu anu pui hle yan ero in soi to angin atan omzia nei vak law jameng ron holai chuan lingji chu adu empty azo lai takin aron she manai yan chuan chhang lawin in chung lama a chhausan ta daya atuk lama chuan dor pakhata kya chen le jameng chu in mu in jameng na chungchang bokan soi le a anadu ang takala mu theilo chungchang te po soin an real ru chu aboi dun hle jameng chuan na chatak mu thwai chu yan laka in lak shan theina na poimu thu soin kya chen po in jameng real ru shom mel tak chu melin har sat na anei chuan a shil thei thu in a nema jameng chuan engma soilem lo thung Children's Theatre lama thok tu tur actor anma mo thu chu a shil zui le a lo po a that thu le na tho hun po a siam rem thei thu te anu en kol pha thei dan tur te nen lam chuan a that thu shilin jaw mei ro phur hle ma se no pangnu le pa ten an fa te tan en tin a thalo takani an hlau thu te soin kya genero chuan lo fui ve tlat thunga jaw meng po in dil ve top chu atum ve ta bok Theatre lama chuan kal zuin hall lian tak chunga chuan Peter Pan chu rehearsal an lo nei meka jameng chuan en ve ngalin an zinga pakhat chuan a thu soi tur a zam em awanga the ngilin director chuan chol ri mai chu a rota an chol lai chuan jameng bula chuan ron thu in jameng chuan rehearsal na te chu lo zotin chu nu chuan a performa a zam zia le chumi wanga a line soi tur then khat a the ngil thu chu a lo soi ve maya Jameng chuan shot bel le zuala ngai thu lo hnemin chuti chuan thataka a perform thei tur thu le camera hma a ama po a in lan masak ber chuma a ti chhal zia te alo shil ve bor bora chu nu chuan engia ti thin lo zot ve bokin Jameng chuan in thlashun hmel lek lek hian no pang show ho sani thu chu alo soya a hming po a soi ma chuan lo soi khalin alo she hle Jameng ro in a chan chin chalo lam lenga wang khan nuam lo lo ti hle thunga chu nuai ro chuan camera pia lam chu ama mi mal nu ni thu le adu dana a man ve thei thu lo soi hlau thungin ama ngai na tu te chuan eng thil po thleng se an ngai na tho tur thu le adu lo tu te ro chuan eng po ni se an du chuan lo tur thu soin mi puilam ril ruwa in ngat viau lo turin lo ti ve thunga anin fui tonin anin kom thei ta phiana Jameng po a hlim hle chulai hmuna na dil tura kal thu te po shilin chunu po chuan an director chu kawin Jameng chu na dil tura a local thu te chu a shil bor bora an director po chuan Jameng resume te chu bi sak thuakin rehearsal an zo vele kanin bedonia ti in anin thla ta phot rehearsal an nei le tangeya Jameng ron bedanu po khan thataka performin director po alom hle Director chuan anzo nu chuan Jameng chu ron panin a resume chu alo en chan tur thu le ama po a sha thu lo soin Jameng chuan a hming cha chungchang chu lo soi fia tum thwaya director ro chuan ri result tak lo pu in khatyang chu no pangsok te chunga thil thleng palve fawani thu te soin ani chuan thil za pui om taka ngai lem law za pui om zok chu thla la tu le internet da tu chu ani thu chu alo soi da ya Jameng point makati in alom ve hle an rehearsal chu engtika change a pui ve theyang ti ya zo chuan a hna tan chuan an la emni ti in a zo thu director in nui hokhok chunga a hayar thu le ma se TV host anga a hlo a tha theiri lo thu te theater in rehearsal na tlem zonga to awanga pressure san thu te po shilokin Jameng po chuan chung zong zong kara po a na thar chu lom takin apoma a phur pui em thawa director po chuan hetiang lama ton shot nei cheu to ani awang chuan a ring to khli a staff ten chanchin kim chang zok she tura an ron byak tur thu le thil chin chang a sha theinan le in sha chan ton ma saka du thu po soin chumia ta na a tho tur ma sa chu a ko mu boka Jameng po a phurin a him le an director po chu a dan dang chuang law